Zofa official channel tirtu le ngai thatu zongzong te chibai le vekule tun tum chu thu ziang ngai nom le khal tak tak mai kan ngai thla ho do na ni thu pui pakhan na ngak de wilam le ziak tu PLa'n lian dinga sarkar thar kal phung thar kal tum tu te an lo dinga thlasari vel kan in thron man ta then khat chuan kan du khop lo le ang reng viau to mai chu tiang ngai to na nei tu ten sarkar kalta laka beisina nei lo zia le kalphung thara kaltum sarkar laka an beisina san zia ngai to chuan handu khop lo viau mai po hi thilom thei tak ni na lang kan beisina bo na sat po le adot le chia kan beisina hi san sa lovin asang ve chok reng ani chu ti lo zonga ngai to ero chuan adu khop lo tu te hi chu duain kan man mo deuh mama em ti turani kum som thum kalta vela tanga kan beisi dan phachia lova kan in op ngar ngar hnu le kan du lo dan kalphung hlui nget ang reng fe kan lo cher tluk tluka kan lo chil bel hlo to kha thlasari tharia chung vela tidang lampur pur thei turangin kan sarkar hi kan ngai ti na ni deuh den ka ria an beisi sarkar dan chuan alom le ling viau na in mid doi vai enge mo til lo chuan thil hi chu ti thutin adang lam zung zung thei lovang kan beisi tur zok chu hun local zel tura kan ziom hret hretanga kho eng lam kan pan hret hret kan beisi tura ka ngai chu tiang tur po chuan a eng ti zong po in do theina langai fan mai adika dikin tuna kan sarkar thar lo piang hi kumthum kalta in thlanhu nung ber ma chon tura kan ril ru kan pek ma te kha chuan chu tilu tukin kan ring ngam lo mitam tak phei chuan politics hrim hrim te hi kan ning zo vek towa eng sarkara ma beisina nei lo te kan ril ruwa oma tu po thlang tingila mani pumpor na bak an ngai to le chuang lowang ti ngai dan lian pui kan nei choka politician te ril helna chang hriat lo te chu thil a thlang nin kan hrenwal to chu ti chung sia tuna kan thron mek sarkar na siam tu te hi sarkar na kan chel tir na chan chu engdang ni lovin an ni lo midang pol dang kha kan ring lo ematin ani kan political party te hi an han thuthar thep thopa mi pui ma din hmun inangin an ronin lana ril rungil tak le du sak pik na tel haulo an thu soi kan rina wang le an policy te kan rin to ke ma wangin kan thlang chuak ta ni chia lo kan vote lo tur kan han ti chiang te te a chuta kan du lo nep deuh ber kan vote tamai thin zo kin lang kan sarkar kalta hruai tu pa khan mi pui te hi thil tam tak min soi hmuwa min soi hmu satlia po ni lovin tam tak phei chu min tiam ani ber lo mo ti lo thei lo ani trong kam fia fai le ngai no be ang reng tak takin mi pui ma a mau kan hau sak pui tur zia te cheng noi thum ai tlem lo minol puin kan don ngei tur thu te le kan khopuya traffic jam om to don lo tur thu te min hrila ma se chung thil chu in thlan an hai tel tel khan adik na kan hmulo chhota zelin kan hria ma so na lam thila kan be se dan le min soi hmu dan ain tu ha lova kan hriat viau lain a hran pa a kan mit ti kham em tu kamru late zoram chana te le abu majum darate an ronin lar sup supa khang thil le thil dang tam tak soilan mai sen lo awang khan tuna kan sarkar thar lo piang ta hi kan vote chuak ati theyang a zia chuan tuna kan sarkar hron mekin kalphung tharati kan hmu chak na in ro min rel sang mek tu le ahmalama kumsom ni chuang kan lo hron to party kan hron pe to lo na kha alen zo ka wanga tuna sarkar thar hi nei ta kan ni tuna kan hron mek hi hetia kan chunga rowel tu an lo ni ta ka chuan ama zonga sarkar laka mi pui be na siam tu thil tam tak mau tiak leina paisa ri ral ta te mi mal vulna scheme paho satana sarkar paisa ri ral ta te sarkar leiba te le thil dang tam tak kha sarkar chuan ala tuarin ala chom chhota zel lo theilova sarkar thar lo piang chuan thil kal to then khat chu a du du no dre in a du du danin thilakal pui mai theilo tu lo le hlok lo thila sarkar kal ta in paisa sen so khan sarkar tan leiba hringa chu leiba wang chuan thil poi mo tam tak hi ti theilovin kanom lo theilo ngun taka ngai to chuan leiba in ro chun te hi chu a ziom phian jok thei paisa hi chu thil poi mo tak ni te meu ma se paisa aya poi mo hi om fo trin
ai kal sang thum chuang zet mai in ro chun te adik lova thil ti dan tur culture in ro chun te kalphung dik lo han sei chwa do na tu mi malemo koi department emo ming mera soilan ngei ngei tur in ro chun te le mi puiril ru su khlek dik to lo in ro chun te hi apoi zok ma hi alo me engpo ni se kumsom thum chung aul sam zong le ram hrai tu te hlok theina tur zonga lo kho sa to culture vai tang hian in siam thatna tur le dang lam na duam thlen tur hian thlaing za nge nga yanga kumeng za nge nga yang chu wangin man mo taka engkim ti fel rum rum hlei thei ni lova chu ti line tu poima sei lova a sakal te a thil ti tum vai chuan lo cham ol tak tur ani loi si hun enge moti chen na ta healthcare nuaya dam lo en kol na paisa lak theilova omte kha kan sarkar thar hian thui tak chu a ching fil ni omin alanga sarkar ma sain kha le chen alo chin fel lo kha tianga chople chila han chin fel mai kha chu chin chiat lak ve tak nin kalo hria emi ba ka hian sarkar na thok le pensioner te thlabi hlote ahuna an han pe chuaka abata kan batlat kan pek ngei ngei tur ama kan sarkar hron ten ahuna pe hlei theilova anom thin kha ahuna te kan sarkar thar chona peta a ani na taka chuan thilro puilu tu kero ani lem lo pek tho tho tur tlema pek ma le pek tlai ani deuh maya ma se kan sarkar kalta khan a pe thei tat lova chu wangin ti dan tur pa ngai po kha thilro pui alo chang chhota ni a pe chuak tu sarkar thar thil ti thalro pui tak lamai chuan a pe chuak theilo tu sarkar kalta wang khan sarkar tharin omphung pa ngai tura thil an ti khan a hming that pha kan ti theyang kan electric chungchang te po ngai to chian chuan kan choi ve tur kan sarkar tharin ahuna an pe a chumia wang ringot chuan kan pek lai thina wanga kan poisa hlo engemaw za chu lo lovin kanom theidon ta niom takania maso na langsar ve tak pakhat chu ni ngei mai engpo ni se leiba pek le pek lo thu te ngot ni lova kalphung le ti dan thar thazok in thlak tak tak tur chuan nga ve a en chik chho zel angai na rinom ke hi chu kamol khopa thil ti dan moi hnai le fel fai tak thiam thil ngai tak mai te hi ka ngai tua ve phalo ma se thil fel lo intrana tamber hi hriain kai nga ya chu thil fel lo thin chu kani nomna atel lo chuan ma kan son mai po ka ring tun lai hla pakhatin alaya isu atiang rengin kong tin renga eiruk lo hi ni phot mai sela thil chu afelin ma kan son main ka ring nam nau pang sarkar nau pang kong engkima nau pang kan ni ya duang to kin mang chang kan hrelowa du thu samin kan thiam tok lova beise yangin man ruwa kan nei thatok lova mi thiam la kan la nei tam hek lo engkim mai hi du thu sam tling lo deuh vek kan ni to na kalaya kan han ei rumok mai thin hian engkima ti chia ani turang ani phalo vek thin kan ram hruai tu te hian anei ruk lo culture hi an von chung chuan mun tam taka kan duangin thil fel duak duak lo ma se beise tur kan la nei ka hria do theida ka lo nga po ati ve theivia wang chu thu pui panhi na chief minister dawtsawi tirtu ziak tu lalrin chana tu hnaya chanchin bua tele social media a assembly speaker bangla chengnuai somni pathum point palibial senga cheithat thu le speaker motor tur chengnuai somni pariat chuak man lei thu adarna sa a soizi a hlo hle kumchan ve air or lek chunga speaker ta na sarkar sum sen hi chengnuai somnga pani chuang ani kan chief minister khan chief minister ta na lak lu ani hnu lok khan press conference ani nga la khata khan ZPM sarkarin chief minister le minister te tan motor thar le an tum lo thu te minister kalta ten motor an man lai chu ala that tok thu te bangla hrang hrang te an chei that don lo thu te a soi ni kha tin an sarkar kum khatna chu year of consolidation atan an puan thu te soi bok chief minister in asoyang takin chief minister le minister te tan motor thar le ani lova ma se speaker motor ture ro chu an leibik tatlata speaker hian chief minister chu thudik lo dot soya aron chhuata ni azia lo tak zet speaker ta na motor thar le hi lo thei lo alo ni pala an le ani poin
an motor lei hi ato ka ti tak zet zet state re thei kan ni thu an soi cham chia Mizoram sarkar in sumlama har sadna to na sajia kan sarkar ho tu te nan soi fo boka chu ti lai kara cheng nuai somni pariat chuang man motor lei hi kan state din hun nen ain me lo lungrun speaker bangla hian kumsang ni pani october thlai moni khan thilpoi mo ka kalvea khati lai khan kum khat chuang hret lek nuwa cheng tam tak senga chi that ngai tur khopa tlaba lemo langmoi lo emo ani hau lo ti ka chiang pon lam landa na aza puyom lowa inchung lam rong te le furniture te po thato ka speaker chenna tan ala thatok fu ti hi ka hmu dan ani ma se tuna kan speaker thare ro chuan speaker hmasain lung oi taka alu lai reng kha chei that tul ati tatlat maya speaker chuak ta le speaker ni me khi in le achung bung ro te chung changa anin du ti hlei viau nge moni don ni chief minister speaker minister tele MLA te chenna quarters te zinga chei that cha kom tak tak alom palani thei ma se year of consolidation atana puan hun chung koma na hi chuan in suma moyang year of consolidation zo hun nga ram rama trae alua tu masa ten lung oi taka an luarenga niya alua tu masa te an chua tanga kumchan ve air or chawaliama chei that tul ti bi ka thi zong ami pui sarkar zia lawa a year of consolidation zia lo bokani ye ZPM sarkar ho tu te u in che dan le thil ti mangin in ho tu pa ber chief minister dawtsai tirtu in ni thei ti hriawala film khur hlewula chief minister dawtsai tirtu ni lo hra mang cheu